Ka thusawi hi awih mai teh kei rawh. Bona hi he party na hian sawm a ni tih ka hre lo tak tak a ni. Reifa hmel thu tak zet mai leh ding zeta rawn melh ngar avang chuan dawt a sawi lo tih chu hre thei mai a. Amah pawhin Bona kal ve chu ngaihtuah pha bik miah lo kha a ni a. Hun liam tawhah khan an rilru put dan chu thumun lo ngei a. Reifa chuan a rilru put dan tur leh a tawrhna tur chu ngaihtuah chhin eih ngai lo va. Mahse, pa rilru chhia leh che teng hneng tak chu a ni ngai lo tih chu hre daih tawh thung. Reifa chuan Lionel-a chu he party-na hian a kal ve dawn tih a hriat vang chuin a hruai lui nia lo ngaihna chu Reifa tan chuan a duh awm lo va, rilru chhe tak ang pawhin a ngai hlauh thei a ni. A rin ai deihin zan hun chu a hmang nuam dawn a nih hi a lo ti hman tawh a, a thawhpui hlui te a hmu a, an titi bawrh bawrh a, Kairoi pawhin champagne no dawmin hun nuam tak mai a hmang a. Daisy pawh chuan TV leh a movie en atanga an hmel a lo hmuh tawh thin milar tak tak a hmuh chuan nuam a ti ve hle a. Pawn lamah chuan thlalatu tam tak an awm a, Kairoi rin ai daihin an lo bawr buai lo zawk bawk. Reifa chuan nghet zet hian a vuan a, mimal thila chanchin bumi lam zawhna chu a chhang buai duh lo va. Chutih rualin vawiin lama reporter pakhat anmahni zuitu kha a mitmei deuh reng bawk. An party na hmun tura an lo buatsaih Camps vaukama an puan inkaih lian tak an luh chuan vawiin lama mipa kha a hmuh loh thu Reifa chuan a hrilh a. Chu pa chuan ni khat atan chuan thuruk a hri tawk tawh bawkin a inhria a ni mahna. Kairoi chuan chu pa chungchang chu ngaihtuah zui lo a tum tlat a, chutih rualin Reifa nena an titi dunna hnuhnung ber pawh chu a rilruah a dah duh lo. London lama a insawn hma a, thian lui hmel tam tak an hmuh leh takah chuan Kairoi pawh chuan party chu nuam a ti chho tan ta hle tih a inhria a. Mahse puan inchhung luhna kawngka bula Leonela hmel lo lang a hmuh takah chuan a nuam tihna chu vawm bo ang duakin a reh nghal hmiah thung. Sawm a ni lo a ni maithei bawk a, thaw deuh hak chung hian Kairoi chuan a ti a. Kairoi a kal dawn tih a hriat chuan Leonela chuan sawm pawh a ni lo mahsela a hmel a lan thei tih chu hre chiang hle a, a hmaa Hmuh leh biak a tumna zawng zawng a lo hnar fai vek avang chuan hun remchanga rawn hman a tum pawh a ni thei tlat a ni. Haw nghal mai duh em? tiin Reifa chuan a zawt a, a duh em ni? Leonel-a hmel rin loh lutuka hmuh chuan a shock tak meuh a, mahse tuna haw nghal ngawt a nih chuan A dinhmun nuam lo zet chu mi dawi zep ang maiin a tansan angin a lang thei dawn a ni. Chu chu a duh ber lah a ni hek lo. Hawn ka la duh lo nghet char hian a ti ta zawk a. In kal kual ang hmiang, hm? tih pah chuan Reifa kutah chuan a kuah ta nghal a. A tha lawm tih pah hian Reifa chu bu nghat a, lungawi hmel tak hian Kairawl chu a en chhuk a. Zanin a hak tur thawmhnaw nei loh thu a sawi lang kha a ni a, mahse kawr hak Dum mawi taka ṭhui chu a inhmeh in a lang nalh tak meuh meuh a, nula dang thawmhnaw rawng lar tak tak leh lunghlu leh rangka chak nena inchei vul chuk te ai pawh chuan a lang nalh mah mah zawk tlat a ni. A sam sen thar mai chu thlah hniang a, a hmai ni sa em uk khar leh a mitmeng thim raih mai bakah a heh sen lar lar mai te chuan a ti lang it awm hliah hliah a ni. An hawi chhuah chuan Lionel Bona'n an lama rawn pan phei chu Rafe-a chuan a va hmu nghal a, eng pawh ni sela Kairoi chuan a pasal hlui chu a hmachhawn hrim hrim a ngai ta a ni. Kairoi hma takah chuan a rawn ding chawt a, nui hmel a pu sang a, a hmelah chuan mahni inrintawkna hi hmuh theih hian a lang a. Zanin hian helaiah hian i kal ang tih ngaihna ka lo hre hauh lova Kairo. Awki zang vai hian a rawn ti a, Hetiang ang thil tihpui hut hut hi i kal peihna ni lo khan min hrilhin ka lo hria a, tiin a rawn zawt a. Kairui chuan a pasal hlui chu an nuih let ve sang a, chutih pah chuan Reifa ban chu a hmer nghet sauh a. Zanin hi chuan ka rilru ka thlak pawh ni mahna vawt rei hian a ti a. Bona'n Kairui chu nelawm hmel tak hian a en reng tih a hmuh chuan mit zim sun chung hian Reifa chuan a en a, a hmel lan dan phenah chuan nelawmna pakhat mah a awm lo tih erawh a hmu chiang hle thung. Chu pa chu engvanga Kairui chuan duh ta mai nge ni tih chu hmu thiam mai a. Lionel Bona chu a hausa tak meuh meuh a, thil a ti thei bawk. Fit ruk vela sang pian nalh tak, kum 40 pel tan tawh, hmel naupang tak si sambuang thang mai hi a ni a. Ni e, Kairui chuan he pa hmel tha tak mai a duhna chhan chu a hai lo hul hual a ni. An inthen hlim deuh chauh a ni na a, tun thleng pawh hian a la ngaihven ru a ni mahna. A ke khurh nasat lutuk vang chuan a khup te chu sai hlawk hlawk hian a hria a, Leonel-a hi zan in hian a rawn kal ve thei ni tih ngaihtuahna chang a lo hre miah lo chu thil mak tak a ni. Chu pawh chu lo ni ta sela, tun hi an inthen atanga hmaichhana an inhmuh vawi khatna a ni a. Leonel-a chuan vawi tam tak hmuh tum thin mahsela a ngaihven duh ngai loh vanga inhmu lawk lo an ni. He hun hi Tun zanah hian thleng lo mah sela, nakin lamah chuan a thleng dawn tho tho tlat a ni. He hun hi paltlang vat sela a tha zawk lawm ni? Leonel-a nen an inneih lai khan A hmangaih theih tlat loh vangin mahni inthiam lohna hian a khat a, a then ngawt thei lo nen a rilru buai thei hle mai a. Amah inthiam tawh loh nak a lai a, pawisa khel a ching chho chu amah vang em niang tihna rilru a nei leh a. Mahse tunah chuan a hmel a hmuh hian rit hluah hluah anga a inhriat thin a erawh a awm ta lo thung. Leonela chu a tel lo pawhin a khawsa thei ni tih a hmel lan dan thar var maiah chuan a lang a, a lan danah chuan a tel lovin a nun a hlim zawk a ni. A thil chin than tak mai, nakin lama a nun tichhetu tur chu tunah hian a tawpsan thei ta pawh ni mahna. Engvanga zan in ber kher a kal duh tlat hi nge i nih le tih ka lo ngaihtuah a. Tih pah hian Reef a lam chu an hawi phei a, a en chik kher mai leh nghal. Kairoi chuan Reef a chun melh a, Reef a hei chu i hre tawh ni lawm ni tiraw an ti a. Teh reng mai tih pah chuan Leonel-a chu bu nghut a, a tuamah chuan inchibai an tum chuang hauh lo. Chu mipa pahnihte ding dun an hmuh chuan Kairoi chuan a khaikhin lo thei lo a, an pahnih chuan mipa kei ka ni inti thei chin an nihna chu lang a, Rafe-a chu a hang deuh zawk a, a lang nalh hle a. Leonel-a sam buang thak mai pawh chu a hmel a thain a inring tawk tih a hmelah chuan a lang chhuak chiang hle bawk. Mahse mipa pahnihte mitah chuan inngainat lohna hi chiang tak hian a lang thei a, mit pawl ram leh mit uk khar mai chu an inmelh dun deuh ran a. Leonel-a chuan, Han sawi ta mai mai la, i mipa kawp tur ang chiah hi chuan i fimkhur tawh hle turah ka lo ngai a Kairo. Cho hmel zeta Rafe a en chung chuan a ti a, Kan inneih chhung khan i mipa duhzawng thlang thiam turin kan inzirtir tawk tawh viau ang chu maw? an ti zui a. Kairoi chu ip chawih thei hial a, Leonel-a chuan, Pawisak nei miah loin Rafe-a chu rawn kap a nih chu. Rafe-a pawh chuan a thil tum chu a hrethiam tih a insan mar at danah chuan a hriat mai a. Kum riat liam ta pawh khan Leonel-a chuan Rafe-a lo kawp reng tawhna chu lawm chiah lo hle reng a. A ngaihdanah chuan Hollywood chawkbuaitu mipa tho thang tha leh ler satliah mai a ni a. Mahse kum engemaw general hnuah hi chuan Rafe-a pawhin puitlin lam a pan a, a elpui khirh tak turah a chhuak tawh tlat. A suh dum hak leh a kawr var hak hlak chu a nalh puiin Leonel-a ang tho chuan a lang zah awm lo chuang lo. Kairoi chuan Leonel-a chu nuih sak a, Ka mipa duh zawngah hian a tha lo ka hre ngai lo ve an ti let hmak a. Tak tak maw? Leonel-a hmelah chuan hriat chakna hi lang a, a thusawiah chuan amah chu a inchhiar tel thei ngem tih hriat a duh ni mahna. Aw tak tak ni e, Keiroi chuan dam thlap si, nelawmna tel hauh si lo hian a lo ti a. Lem in lo hrethiam tawh la a tih lai chuan Zanin hi lang nalh kher mai Kairo, Leonel-a chuan a rawn ti a. Ka ka lawm e tiin chal chuar nung hian a en a. Montero pawh khan ka ngaihdan chu min tawmpui ve ngei ang a ni em Montero? tiin hmuhsit hmel zet hian a rawn nui sawng a. Rafe-a chuan chutiang ang renga a hmaa mipa ding a hnek chak ang chuan tumah khawih chakna a la nei ngai lo. Mahse chu zawng a ti dawn hauh lo va, engmah hlawkna a nei dawn hek lo. Dik tak chuan Kairoi Nelawm hmel taka a be vel han hmuh ringawt pawh chuan a ti thin ur tawh nia. Mahse, a ni ang lek tih thin ur thei a awm chu duh bik hauh lo. Chuti lo zawng Bona chu a lungawi dawn em a ni. Kairoi chuan a pasal hlui chhuata hnek thluk chu a lawm vak lem lo bawk ang. Kairoi bana kaihna chu thlah a, a kawng fek rat maiah chuan an kuah a, a lamah chuan an pawt hnai salh a. Ka lo hriat tawh danah chuan Kairoi hi engtik lai pawhin a lang nalh reng a ni. Khawi hmunah pawh ni se an ti ve ngat a. An thusawi chuan duh lo lam thleng thleng an sawi chhuak ta tih Kairoi chuan a hrethiam mai a, thil awm dan an ngaihtuahin thil at thlak tak zawng a ni a ti lo thei lo. Dik tak chuan Leonel-a nen chuan an inthen fel tawh a, a lakah engmah a ni tawh lo. Chutih rualin Rafe-a nen chuan affair an nei miah lo bawk. Kan titi chu nuam viau mai, Kairoi chuan a ti a, aw ah chuan a thusawi leh tling hlauh chu a ngaihdan a ni tih a chiang hle thung. Pawn lam boruak fim va dawng vela ka duh zawk tawh e Rafe tiin ngenna mitmeng tak hian Rafe-a chun en a. Rafe-a chu thle bak teh reng mai a tih lai chuan Uncle Leonel! Naupang aw hian a rawn ti ta tlat mai. Kairoi chuan Daisy chu a lo theihnghilh hmin hmak mai. A mak lo e. Ani lah chu an bulah a lo ding ran tawh. Actor pakhat naupang deuh tak hi an hmelhriat tir a, ina haw huna a thiante hnena a sawi tur duh vangin chupa bulah chuan awmna hun remchang an siam sak a, an lo inbe zo tawh ni ngei ang. Daisy tiin mak tih hmel tak hian Leonel-a chuan Daisy chu en a, Daisy chuan a lo nuih var var. A kawr hring nghal leh pheikhawk var a bun chu nalhpui reuh hle mai a. Aunty Keiroi hian i rawn kal ve dawn tih a sawi miah lo a an ti a. Nia sawi lo niang tih pah chuan Keiroi chuan melh zawk a. Chhungkaw inhmuhkhawmna hun pui niang tih ka lo hre hleinem. Jeff leh Margoi te hmel ka hmu leh ang chu maw an ti a. Kairoi chuan Leonel-a chu melh ran a, Margoi leh Jeff-a te hian Leonel-a an ngainat lohna hi an thup bik lo reng a. Ni lo kan pathum chiah hian kan ni awmze nei tak hian an ti a. Hm a lo ti nghat a. I hmel han hmuh leh chu nuam ka ti hle mai Kairo, kan inbiak a ngai a. A tih lai tak hian Keiroi chuan a lo pawt chat hmiah a. Ka ring chiah lo Leonel, ram hmak hian a ti a, Leonel-a nen chuan han sawi dun leh chuan tur eng thu mah an nei tawh lo. A kum a kum tel an pahnih inkara buaina awm chu a reh theihna kawng an dap a, an thei lo a ni tawh. A banah chuan a rawn vuan ta tlat mai a, I awmna min hrilh a ka rawn a tih lai tak chuan thawp sat hian Rafe-a chuan, I kut kha la sawn nghal rawh aw Bond a rawn ti ta a. Leonel-a chuan huat hmel zet hian an en a, Lo inrawlh ve suh Montero an ti a, Vawi thum ka chhiar chhung chiah hun ka pe ang che. I duangin lo ti lo ta ila engtin nge min tih dawn? Cho hmel zeta en chung hian Leonel-a chuan a ti a, Hei hi nanga lo inrawlhna tur a awm lo. Ka inrawlhna tur a awmin ka ring. Khawngaihin Rafe ti suh. Mangang rilru tak hian Keiroi chuan a ti a, Rafe-a kutah chuan an vuan a, Leonel-a hnenah chuan, Kan pahnih hian eng thil mah han sawi dun leh tur kan nei tawh lo Leonel. Bakah i chet dan hi ka duh chiah lo hle mai, miin min en duh viau leh nghal, a ti a, mi thenkhat chuan an rawn thlir reng a ni tih a hmu a, Kal tawh mai la that ka ring Rafe a ti a, Ka rawn phone ang che Leonel-a chuan a rawn ti zui a, Rafe-a chuan rum fe hian chu pa chu melh let a, a kut chu hum ruh nasa mai bawk. Bawna hmel tha takah chuan beidawnna hi a lang tlat hian a va hmu a. Kan haw ngai tak tak tawh maw? Daisy chuan phur vak lo hian a ti a. Ka mut pawh la chhuak miah lo tih pah hian a thusawi dik zia lantir tum ni awm tak hian an meng zau kawk kawk a. Chutianga Daisy awm chu a lang duhawm tak miau a ni. Ref-a chu nui chhuak hawk. Kairawia kuahna chu thlahin Daisy chuan pawm kang a. Aunty Kairawii hian a hmel thatna tura mut tam a mamawh lawm an ti fiam a. Daisy chuan a an chun en a. Aunty Kairawii hi Tun ai hian a nalh leh thei tuah chuang nang. Chhuan hmel tak hian a ti chhuak ta reuh a. Ni e, hei bak chuan a lang nalh leh thei tawh chuang lo ang Rafe-a chuan a lo ti rilru a. A bak a lan nalh leh chuan Keiroi tan chuan a ngai tawh tlat lo. A duhawmin a itawm hliah hliah tlat a ni. Chuti ni leh keimah zawk hian mut chu ka mamawh niang an ti a. Uncle Lionel-a ai chuan i hmeltha zawk daih. Daisy chuan engmah zep nei lo hian a rawn ti chhuak leh a. Rafe-a chuan Daisy lu chung atang chuan Keiroi chu va melh a, engangin nge Daisy-in a pasal hlui nena a khai khinna chu a ngaih ang tih hriat a chak hle mai a, mahse mitmeng vawt raih hian a lo en let a, eng thil nge ngaihtuah tih a hriat theih loh thung. Uncle Lionel-a ai chuan Ka ngaina daih zawk che, Daisy chuan pawisawi lo hmel pu tak hian a lo ti leh a. Nang ang hian min infiampui ve ngai miah lo va, an ti zui leh a. Kairoi chuan a thusawi chu a tawk viau hian a hre tawh. Dik tak chuan Daisy sawi chu a pawmpui thlap tho a ni. Rafe-a hmel pa tak mai chu Leonel-a hmel changkang tak ai chuan a thanawm zawk miau a ni. Daisy ang chiah chuan Leonel-a ai chuan Rafe-a chu ngaina zawk daih a ni. Fakna tawngkam vang hian kan hawn chu kan thul leh phah lovang duh tak tiin a rawn fiam hlak a. Kawngka pui an thlen phei hun chhung chu midangin an lo biak ve sek avang chuan a rei deuh raih thung a. Kens khawpui a det chuai mai an tlan pelh dawn lai chuan Daisy chu car hnungah chuan a muhil barh barh tawh. Ka chau lo chu ti ve nia an ti sap a. Daisy awm dan chu nuam thei ang ber tur hian an siam a. Phiu an ti a, Kan haw ta chu pawi ka ti hle mai tiin ka hrilh thei lo che ni e tih pah chuan car seat hnung ngheng chuan a thu ar ar a, chhing ta daih. Rafe-a chuan a en zawk. Carol-i tih nat awlsam tak hmel pawh an hmuh chuan a rilru la ta hle mai a, nu nang chung hian kawngpui lam chu en leh ta mai a, Kha kha in inthen hnua Bona nen in inhmuh vawi khat na ni em tiin a zawt ta chawt a, Aw. Khatiang teh hrepa mi hma in inhmuh kha pawi ka tihpui hle che ni tiin Rafe-a chu ner sawk. Ka pawi ti lo tih pah hian Rafe-a chuan en a, Min, min puihna avang khan ka lawm e an ti sap a. Bona hmel a hmuh leh takah chuan eng ang takin nge a ngaih ang tih an ngaihtuah chuan Rafe-a chu a inpet ruh nasa mai a, a dar an san awk a. Bona khan duhthlan tur min siam lo em a ni a ti a, Ka lawm tho tho e a ti a. Rafe-a chuan Kairoi chu chhan let ngaihna a hriat loh vang chuan a ngawi ta reng a. Villa thleng chuan inbi leh tawh miah loh hian an tlan ta char char a. An ngawi dun ranna a an boruak chu chang at reng. An inkarah chuan inzawmna mak tak hi hriat turin a awm reng a ni tih an hai lo. Villa an thlen chuan Rafe-a chuan a car chu an hung tha a. Daisy chu kan pawm lut ange tih a zo zet hian seat hnung lam atang chuan a pawm chhuak ta a. Ka lawm e Kairoi chuan a ti sap a. Amah a Rafe-a kal pianna leh dar pharh hlai hlap mai chu en tha ngam lo hial a. Daisy bedroom lam pan chuan an inzui phei ta a. Car chhungah khan engthil nge an pahnih chungah khan thleng le? A chhan chu thil thleng a awm a ni tih a hre thei tlat. Kairoi chuan a hre chiangin ti sapu ang hiala a tak niin khawih theih hial ni hian a hria a ni. Rafe-a taksa chu khawih mai chakna hi a nei a, ani pawhin chutiang ang rilru chu a pu ang tih a hai lo. Daisy i mut chungin varanda ka lo nghak ang che. Daisy khuma dim zeta mut thlak hnu chuan zawi sup hian Rafe-a chuan a ti a, Kairoi chuan sawi tur hre lo hian a lo en ho mai. Rafe-a hmel engmah chhiar theih hauh loh chu en ran a. Rafe. Rafe-an a rawn din hnaih takah chuan a tawng chhunzawm thei ta lo a tawp chawt. An mit a intawn tak siah chuan car chhunga eng thil emaw tak thleng chu eng nge ni tih chiah a hre chhuak ta a ni. Kairawi chuan thawk pawh la tha hlei thei lo a, Reifa mitmeng pawl raih maiah chuan tisa phurna hi chiang tak hian a hmuh theih a, thup tumna ei a nei lo. A laka a thil tih chak vawiin chawhnu lama a sawi laia a mitmeng ang chiah kha a ni. A khabeah chuan a rawn dawm a, a kut zungpui chuan a hmui hnuai lam chu chul a, Kairaw chuan a heh lo kau nghal tiar a, a taksa pum chuan Reifa kutin a khawihna chu hre thei hial a ni. Tisa phurna avangin a hnute hmur kawh ta lah chu hre thei a, hun hi a ding chawt ni ber hian a lang. Thawm emaw thil dang hrim hrimin a ti buai lo va, an inmelh dun ran a. Reifa hmel pa tak mai, Kairawi thisen ti lum pap pap tu, a kut hrawl tak maina a tawh chak a, a nawmna siam sak theih dan bak engmah ngaihtuah tawh lo. Kairawi chu che hauh lo, Reifa a rawn kun hniam chuan lo hnial tumna pawh nei chuang lo va, a hmui a a rawn fawh dawn chuan thawk pawh thaw tha ngam lo hian a lo dawh tawp. Dimdawi zet hian Reifa chuan a rawn fawp ta a ni. A kuah chuang hauh lo va, a rawn tawhna chauh chuan che hauh lovin a siam a, tal chhuah tum chuang lo. Eng chena rei nge an infawh tih chu Kairoi chuan a hre lo. A thinlung chhungrila duhna leh hmangaihna awm zawng zawng te nena a lo chhan let ve vangin chu lam chu ngai pawimawh hek lo. Kairoi a fawh ang tluk a nuam hi awm thei dawn em ni? Reifa chuan a ti rilru ta hial a, ruihhlo ang mai a ngaih theih a ang ber. Muang changin an infawh pah chuan engtin mah an inkhawih ho lo na chungin Reifa chuan tisa phurna thunun zawh rual lovin a tuam chu hre thei a, an intawh kher ngai lovin infawhna chauh pawh chuan insum hleih theih loh khawpin a bual aa thei a lo ni. A tawpah chuan chutia infawh ngawt chu tawk lo tih a hria a, Reifa chuan a bak Hmasawn a la duh a, a mamawh a ni. A inlak hran takah chuan Kairawi hmel chuan en chhuk a, a biang tai hlar mai te, a heh khur dar dar leh a meng da va deuh riai atang chuan amah ang thovin Kairawi chu phur ve ni tih a hre thei a, Ka duh lutuk che a ni Kairaw, rum hawk chung hian a ti chhuak a, Min nghah rei tir lutuk suang che, hm? an ti a, Min nghah rei tir suh, eng thil nge ni ta ngai? Reifa chuan an pahnih chuan an an mu dun dawn ah ngai tihna em ni ni ta mai. A phone a lo chhan leh dan atang chuan vawiin lama hmangaihna chenpui a duh dan a sawi ang chiah khan pawn varanda ah hmangaihna chenpui thei in beisei ta tihna ni ngei ang. Ni lo sela eng thil dang nge ni chuang ang. An khawvela an kir ve ve hma a hun nuam tak rei vak lo. Hman dun a beisei em ni ni zawk? Thil awm dan chu Kairo chuan a hre chhuak ta thut a, tui vawt zetin a leih ang mai hian a harh chhuak nghal kawk kawk mai. Rilru na leh hreawm ti tak hian Rafe-a chu en ta ngawt ngawt a, hun kal tawhah khan beiseina duhthusam nuam takah khan a lo cheng tawh ni lawm ni? A tawpna chu hreawmna mai a nih kha. Rafe Montero-a hmana lo kawp tawh thin tlangval An in hma zawnga affair a neihpui leh an in tak hnua pawnchhe hnangkhai ang maia theh chhuak a, amah thlakna tur hmeichhe dang la lut leh nghal tu kha ni lawm ni tiin an inhrilh a. Tunah pawh hian hmangaihna chenpui leh hnuah chuan a ning leh nghal ngei ang tih chu thil chiang sa a ni. Tunah chuan chu thil chu thleng tawh tur a ni lo tiin Kairoi chuan a rilru siam ta a, a duhna leh mamawhna chu inhruai bo tir tawh tur a ni lo ang. Pawnah ka lo awm ang phun sap sap chung hian a rawn ti a, Muang fan rei hian a nghawngah chuan an chul thlah a, chutah inherin room atang chuan a chhuak ta a. Kairoi chu milim ang mai hian che hauh lovin a ding khawng lah mai a, dik tak chuan milim chu ang a inti ber bawk. Eng ngaihtuahna mah nei lo milim ker chawp ang mai hian awmin a ngaihtuahna te chu a chawmawlh zo vek hian a hria a. Eng thil teh hrep nge maw tia inhriat chu le? Kairoi chu khumah thuin lehkhabu hi a hma hian a pharh dar a, chhiar ni awm tak hian a lang. Reifa chu room ah chuan a rawn lut tlang nghal rawk a, a sana an en zawk chuan Reifan pawnah a lo nghak ang tih a hrilh atanga darkar chanve vel a ni leh tawh ang tih a hre nghal mai a. Reifan a rawn zawh hunah chuan khumah muin light a ti thim vek ang a, a lo muhil der ang a tiin a ngaihtuah a, a rawn zawng dawn a ni tih la chiang nasa mai si a. Mahse chu ngaihdan chu finthlak loh hle ngei ang tih a hre leh ta thut. A chhan chu Reifa chuan Engmah sawi lovin a chhuahsan leh nghal mai dawn lo tih a hre sa tlat. Light tih engin a khum atang chuan engang pawhin che in lo sual let mah sela a pawt tho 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 dawn tih a hre tlat a ni. Muhil der ta lo chuan muang chang hian shower hmangin a inbual a, a makeup hman a hru fai nghal a, silk mut kuar pan diar mai, cream rawng dal raih mai hi a ha a. A awm zawnah chuan lace hian a mut kawr chu a inthuah a, chu chuan a taksa thla lang chiang lutuk tur chu dang ve chauh a. Chumi hnuah chuan darthlalang hmaah a ding a, a sam chu tlet siau thleng hian a khuih ta a. Chumi hnuah chuan khumah a pakai a, Rafe-a hmel rawn lan hun nghak chuan lehkhabu chhiar ni awm tak hian a thu a, a sana en apiang chuan a thinphu chu rang zual sauh. Rafe-a rawn kal chu kawngkhar bulah hian a ding run a, a lehkhabu chhiar lai atanga a nen chuan Kairoi chuan a zamna chu a ti lang duh bik miah lo a, Rafe-a chuan a jacket chu ha tawh lo, a tai pawh phelhin a kawr var hak chu a chung pahnih kilh kim lo va, a awm hmul thap mai chu lang thei a. Rafe-a hmel hlawhawm tak mai lo en lai chuan a khur dar dar chu Keiroi chuan tihlan loh hram hram a tum tlat a, nui sang chung hian lehkhabu ka lo chhiar mawle an ti a. Rafe-a chu room chhungah chuan a rawn pen lut a, a hmel chu dur zual sauh bawk. Khum bulah chuan a rawn din chilh ta run a, Pawnah darkar chanve chhung zet ka lo nghak tawh che a ni a ti a. Kairoi chuan Rafe-a thinur zia chu a hmuh hmaih lo va, a inseh ruh teuh danah chuan a insum thei lo lek lek a ni tih a lang reng mai. Inthing nak chung hian a lehkhabu chhiar lai chu an dah thla a, Zanin atan chuan titi leh nan ka chau deuhin ka inhria tin ni Rafe an ti a. Nang? Rafe-a chu thusawi tur sawi zawm lo chuan a ngawi leh nghal ta daih a. Inthunun tum ni awm tak hian thawk a la halh halh a, a pa ang thoin Rafe-a chuan Spanish thin thawk a nei ve a, mahse Rafe-a chuan a lantir zen zen lo. Kairawi chiah hian inthunun thei lek lovin a thin thawk chu tichhuak thei ni ber hian a hria. Kairawiin a sira lehkhabu chhiar lai a dah thlak chu kunin a la a, khum bul dawhkanah chuan a dah a thu ve ta nghal a. Daisy i mut fel tir hnuah lo kal tura ka nghah chhan che chu titi dun tur a ni lo tih kan hre chiang dun hle awm e a ti dam thlup a. Tak tak maw Kairoi chuan a ti a, Reifa mitah tak chuan zam duh bik miah loh hian a melh let ran a, Ni e lo ti mai a, i lehkhabu chhiar chu ngaihnawm dawn bawk maw tih pah chuan lehkhabu chu an en zawk a, ngaihnawm teh reng mai a lo ti ve mai a, a hmel nur deuh a hmuh takah chuan inthunun tak angin lang mah sela a la nang ngawt chu ni bik lo tih a hmu thiam mai a. Englam nge ni a tih pah chuan Reifa chuan lehkhabu chu an la a, a kawm chu an bih vung vung a, A va mak teh daih ve tiin a dah leh nghal mai a, Tualthahna chanchin chhiar duh tur pawhin ka lo ngai miah lo che a an ti a. Kairawi chu nui sak, Hei chu nula pakhatin a bialpain a lo kawp reng a ni tih a hriat chhuah hnua a rilru na chuan a bialpa thah dan chungchang a ni a ti a. A ni maw tih pah chuan Reifa chuan ding zet hian a mit takah chuan a rawn en ngar a. A tawpah chuan an man chhuak tho ang chu, hetiang tualthah ching ho hi chu An man chhuak nge nge zia nia an ti a, an zavai chuan an man chhuak hauh lo, Kairoi chuan ro halh hian a ti a, I pawi tih loh chuan Rafe, ka chau tak meuh a ni an ti a. Rafe-a chuan Kairoi chu dara man lawka han thin nawk nawk mai hi a chak hle mai a, a hma lawka a rilru put dan ang chiah nei leh thei tura siam chu duh a. A rawn kal hun nghak khan pawn varanda ah a lo nghak ve tang tang a, a rawn lan tak mai lovah chuan a ngaih a tha chiah lo hle mai a, nichin mai khan amah ang thovin Kairoi chu tisa phurna hian a luah khat ve a ni tih a hre chiang hle si a. Mahse tuna hmel an en leh chuan nichin maia hmeichhia tih nat sam tak tisa phurna avanga biang tai deuh tak kha ni tawh hauh lo. Nula mahni inring tawk leh inthunun thei Enge a rilru put dan chiah tih pawh hriat hleih theih tawh loh hmel hi a pu tawh zawk a ni. Mit zim san chung hian a en run a, Zanina Bona hmel han hmuh leh chuan i rilru ti tharin i khua har leh ta mai si em ni? a ti a, Kairoi chuan a thu hriat chu mak a ti hle mai, a khap fak fak a. Thil at thlak lutuk i sawi nih chu Rafe, tiin an melh kawk a, Le tunah hian pawi tih loh chuan min kalsan rih ta che, ka chau tak meuh a ni, a ti a. Kairo! Rafe-a chuan zawi sup hian a ti a, eng dang sawi lo mah sela Kairoi tawng lai chu tawp chawt tho. An pahnih chiah bedroom chhunga an awm chu thil tha ber a ni lovin an boruak tang tak nen a fala awm chu an tan a hlauhawm thei hle a ni tih a hriat chuan hrehawm a ti hle mai a, hlauhawm tih piah lam dinhmunah an ding a ni. Rafe-a chuan a duh hmu turin a ti lui duh ang tih rinna erawh a nei hauh lo. A khawih hlek pawhin tisa phurna nasa tak a siam thei tih a hriat tawh hnuah engvangin nge tih lui a tum kher ang ni? A light lo ti thimin lo muhil der zawk sela a tha zawk mah mah ang em? Leonel-a nen chuan kan inthen fel tawh a ni Rafe an ti nghauh a. Chu pawh chu ni sela i hmangaih reng thei lo tihna a ni hleinem a lo ti thung a. Kairoi chu thaw hak, Chu chu i rin dan a nih chuan min hre chiang lo hle tihna a nih chu. Mahse eng lai mah khan min hre chiang ngai miah lo a ni zawk, a dik em a ti a. Ka hre chiang hle chiah ka lo inngai a zawi sup hian a ti a. Ni e, kum riat liam tah khan Kairoi chu a lo ngai sual chiang hle a, a rilru put dan nia a lo ngaih chu a dik lo hul hual a ni. Chu chu hun kal tawh a ni a, tunah hian a rin dan hi a dik ang nge dik lo ang, a chiang ngam tawh bik lo. Rafe-a chu ding chhuak ta nghal a, I ti dik e Kairo, ngaihdan tha lo tak a ni zawk e, tunah chuan i lehkhabu i chhiar theih nan ka kalsan tawh ang che ti a, ka lawm e ram hmak hian a lo ti a. Rafe-a chu kawngka bulah chuan a ding khawmuang a, Kairoi an en let chuan mahni inhaw hliah hliah hmel a pu a. I tel ve tawhna a ka thil tihsual leh theihna kawng min dal sak a, vawi hnih lai kawng dik lo zawh tura min lo dan vang hian ka lawm e an ti a, dik tak chuan Kairawia mamawhna chu nasa em em a, a taksa pumpui chuan a mamawh a ni. A thusawi leh a ngaihtuahna chu chhem leh hma rang maiin a inpersan a, lawmna a nei lo reng reng bawk. Kairawi mit chu a de sar sar a, I duh dan chuan le, Mangtha le Kairaw, Mangtha le Rafe. Kairawi chuan a en zui vang vang, chutah room atang chuan Rafe-a chu chhuak phei ta a. Villa atang chuan a chhuak tlang nghal a, pawn boruak chu inchhung aiin a lo vawt zawk hle a, zan boruak reh ruih mai karah chuan thawk a la ham ham. Swimming pool lam a va en chuan thla eng hian a lo chhun ruai a, han chen nan a itawm hle mai lehnghal. Tim map lo hian a thawmhnaw chu phelh zung zung a, tuiah chuan a zuang thla ta pawp a. A tap a ni tih Keiraw chuan a hre ta phut. A hmai dang lap maiah chuan mittui hi a lo luang thla ngiai ngiai a, a mittui chu hru hul sawk sawk a, a muhil mai thei dawn lo tih a hriat vang chuan a tho chhuak ve ta ngawt a. Rilru buai nuai chung hian room chhung zim te ah chuan a vei kual sek sek reng a, a thaw te chu cham dawn hial hian a hre hman a, a room atanga chhuah chu ngai a ni. Boruak thianghlim hip a mamawh ber mai. A room chhung chep zeta inkhung ai chuan pawn lama chhuah chu tan a tha zawk bawk. Sitting room nuam tak maia kal tlang lai chuan villa chhung chu thim khap a, thawm engmah hriat tur a awm lo va, pawn varanda chuan a chhuak tlang a, pawn a chhuah takah chuan France ram an thlen atanga a thawm hriat than tak mai u tawk hram bing chheng zet chu a hre ta a, chu thawm chuan a thlamuan ru riau a, a rilru pawh ti dam huai hian a hria a, nui sak chung hian a chhuk thla ta zel a, thawm chu ring zual sauh. Reifa chu pool kil lamah hian a awm a, Kairoi rawn kal phei mek chu thlir reng. Zan thla eng hnuaiah chuan a lang var deuh pap a, kelawng hian a rawn phei zel a, cream rawng mut kawr a hak chu a panin a taksa nalh tak mai, a bak dang engmah a inbel lo tih hriat tak mai chu hmuh theih deuh ruai a. A sam sen thang chu thlah hniang a, a hmel chu dang hle mai bawk. Pool ah chuan a awm tih a hre miah lo ni hian a lang. Nui hmel pu sang chung hian a rawn kal phei a, thla eng en tur ni awm tak hian van lam chu hawi chho a, a chhing deuh chial a. Greek ho hmangaihna pathian nu Aphrodite ang mai a duhawm a ni. Kairoi mut kawr a hak pan tak mai, a hnute kawh lah mai lo lang riai a hmuh chuan Rafe-a chuan thawchham lek lek hian a lo en a, a kawng fek rat mai te, a mawng bawr nalh tak mai te chuan a mit a la hliah hliah mai a. Kairoi lan dan a enna ringawt chuan phurna nasa tak mai pehin eng pawn inkarah chuan thlengin harsatna pawh tawk mah sela Hmangaihna chenpui chu la duh ber reng a ni tih a hre chhuak nghal. Chung u hram thawm kara thawm dang ri chhuak a hria chuan Kairoi chu meng chhuak ta nghal a, thawm chhuahna lam an hawi phei chuan Reifa hi zawi muang hian pool atang chuan a rawn chhuak a ni tih a hmuh chuan a meng zau nghal kawk mai a. Reifa chuan eng thawmhnaw mah a inbel lo va, saruak veka awm vang chuan Tisa phurna hian a khat tawh a ni tih chu hriat nghal vek mai. Zawi muang hian a lam panin a rawn kal phei zel a, a mit taka rawn en reng pah chuan a kuah a, a taksa chu huh in a vawt hle mai a, chutah engmah sawi chuang lo hian a rawn kun hniam a, a hmuiah tak mai chuan a rawn fawp ta a ni. Duhthawh fahrat mai hian an infawp bawrh bawrh a, an lei chu an inhawl tawn nak nak a, indim tumna pakhat mah nei lo, an ngaihtuah chang hek lo. Kairawi chuan Rafe-a sam hnawng chap mai chu an chul a, inhnaih thei ber ang tur hian an inpawm chial reng a. Rafe-a'n a mut kawr bahna a dar lama a nem liam sak tih an hriat chuan Kairawi chu rum chhuak hak a, a taksa phurna avanga sa ham ham maiah chuan Rafe-a kut vawt raih mai chuan a rawn khawih a, Kairawi chuan nuam ti zet hian a lo ngheng hnai deuh salh salh a. Vawiin lama a sawi ang chiah khan a hnute chuan ṭham nak nak a, a hnute hmur kawh lah mai chu an hmet hrual leh nak nak thin a, Kairawi chuan a taksa pumpui chu mur chhuak chuai chuai hian a hre hial a, Rafe-a chuan a la fawp reng, a kut chuan thiam takin a rawn chul hauh hauh reng a, Kairawi hmel an en chuan a chhing deuh chial a, a thaw deuh hak hakin a biang te chu tisa phurna avang chuan a sen deuh tan tawh tih a hmu a, a fawhna chu thlahin Kairawi hnute duhthawh taka ṭham nak nak chuan en chhuk a, a hnute hmur sen chak mai chu It awm zet hian a kawh lah mai a, Rafe-a chu zawi muang hian a kun thla a, a hnute chuan hnek sak zui ta a. Rilṭam leh duhthawh zet hian a hne ngar ngar a, Kairawi nuam ti rum hak hak chu hre thei. A hnute lehlam khawih pah reng chuan a lehlam chu fawpin a hne a, an seh sak nar nar thin a. Rafe-a chuan a kawngah chuan a kuah a, a duh tawka hnute khalh sak theih nan a pawm kang nawlh a, innek nak nak chung hian Rafe-a chuan a hnute chu fawp tawn sek sek reng a, a kut pakhat chuan Kairoi mal mam han mai leh a vun nem thap mai chuan chul a, a mut kawr chu lih a hlim chho tial tial a, a tawpah chuan a kap kar a zen lut ta a, an khawih chiah chuan Kairoi pawh A phurna a so sang tak meuh tawh tih a hre mai a, a nuam tih dan tur ngei hian a kut chu an chet kual ta a. Kairawi chuan duhthawh zet hian a rawn nek hnai a, a thaw halh halh reng a. Chutia khawih pah reng lai chuan a hnute chu fawp ngar ngar reng a, a kap hnawng chap tawhah chuan an zen lut a. Kairawi chuan tawng chhuak chuang miah lo hian a tawp thlen tir tur a ngenin a lo chhang let ve a. A mawng bawr chu an sik sawi nak nak thin a, nawmna nasa tak vang chuan engmah ngaihtuah lo. Reifa fawhna leh khawihna chuan ram nuam tak mai a chen tir a, a rawn fawh a rawn kuah tir atang khan inthunun theihna reng reng a nei tawh lo a ni zawk. A kut leh hmui chuan nawmna vawr tawp thlen turin a tur at at reng a, Reifa darah chuan an hmer ngar ngar a, nawmna chuan a chhungril ber atangin a tuam chhuak a, a rum hak hak thawm a hria chuan Reifa chuan a kap kar a kut chu an chet uar sauh sauh a, chutia rawn khawihna avang chuan Nawmna chu so sang chho tial tial a, a tawp thei ngai dawn lo maw tih tur hial hian Refa chuan a fawp pah ngawr ngawr a. Kairoi chuan Refa tukhumah chuan a ṭham nawk nawk a, nawmna vawr tawpin a taksa fan chhuah takah chuan a au chhuak ta rai a. Kairoi chuan a la duh tawk lo, mamawh belh a la nei cheu tho mai. Refa nena pum khat a insiam a, nawmna vawr tawp thlen chu la duh. Chutih laiin Refa chu a inla hrang ta a ni tih a hriat chuan lungawi lo fe hian a rum chhuak hraih a, tunah hian a kalsan mai thei lovang. Reifa taksa chuan khawih ta nghal a, a mipatna chakna avanga khauh tang mai an khawih fuh chuan Reifa chu rum chhuak hraih. Kairawi chuan a awm hmul thap maiah chuan a fawp dan dan a, a dul thep zai maiah chuan a fawp thlah a, a fawh thlak tak zelah chuan Reifa chuan ni rih lo e Kairaw rawn ti chhuak ta hruih a, a ding sawn nghal daih. Kairawiin a taksa chu la fawh kual sak tur chu duh lo a ni hauh lo, nuam a tiin a ka lum hiam mai na a fawh tluk a nuam a awm thei lovang. A dan loh chuan Mipa tleirawl sex lama hriatna nei tlem tak ang maiin a vawr tawp a thleng nghal mai dawn tlat a ni. Chu bakah kum riat chhung zet a lo mamawh leh a duh tawh thin angin Kairawi chu la fawp lo a, a duh tawkin a taksa nalh tak mai chu la khawih kim lo a ni. Reifan a mut kawr a phelh sak lai chuan che miah lo hian Kairawi chu ding ran a, leiah chuan a tla thla ta hnak. A hnute kawh lah mai lian lutuk si lo chu an fawp tawn leh sik sek a, Chutah Kairawi saruak veka awm nalh tak mai chu en reng a hmeichhe hmuh tawhah chuan a la nalh ber hial awm e. Nula lian tak chu ni lova, a pian erawh a fuhin a nuh hnap mai. A vun uk deuh khar mai chu mam han mai bawk nen a hnute hmur sen chak mai rawn kawh lah te chuan a hip hle mai bawk si. En ringawt pawh chuan faw chak awm ngawih ngawih reng tlat a ni. Reifa chuan a pawm kang nawlh a, pool thutnaah chuan a thut thlak pui a. An taksa han in nek nak nak chuan Reifa chu inthununna a hloh tir vek thei hial a, Kairaw tunah hian aw, rum hruih chung hian an ti a, lo nghak lawk rawh tiin a mawng chu an sik sawi kualin an chhaih a, nawmna an inpek tawn theih dan tur ang ber hian a che kual a, a hnute hmur chuan Reifa awm hmul thap mai chu hrut nak nak thin a, reilote ah chuan a vawr tawp a thleng leh dawn ta mai a, Reifa kut chuan a kap karah a rawn zen lut a, a rawn khawih fuh takah chuan Kairaw chu au that that, a mawng bawr chu kan awk awk a, Duhthawh lutuka Rafe a kutin a khawihna nawr let ak ak lai chuan a vawr tawp a thleng tih hriat tak hian thawk a la hak hak a. Tunah Rafe a rawn ti chhuak ta chiak a, Ka chhungah hian lo lut turin ka duh che a ni an ti zui a, a mawng bawr chun kan hlek a, zawi muang hian pum khatah an insiam ta a ni. Rafe a chu Kairoi chhunga an awm takah chuan a a thei hial dawn hian a hria a, duhthawh zeta han chet chhuah mai hi a chak a, chutianga chet chuan reiloteah a vawr tawp a thleng mai dawn a, chu nawmna chu zo mai lo sela duh hle si. Kairawi muang rei a rawn chet takah chuan a maimit chhinga rum chhuak hak bawk. A khup chu thutna lehlam lehlamah a nghat a, chu chuan awlsam takin a chet tir thei ta bawk. Reiloteah chuan rang zet hian a rawn nawr thla ta a, a duhthawh kher mai lehnghal. Refa chuan a tawp a thleng mai dawn tih hriain Kairawi kawngah chuan a vuan a, a theihtawp hian a lo pui ve a. Duhthawh taka an chet takah chuan Refa pawh insum thei lovin nawmna vawr tawp chuan a bual ve ta hlawp hlawp a. Zan boruak vawt tak maiah chuan chakna avanga a taksa A tih lum ham ham chu rawn chhem vawt raih raih a, Kairawi chuan rilru fim pu chho tan nghalin Reifa nena an thil tih an hriat chuan a thinlung chu rum chhuak thei hial a. Thil tak tak a ni thei lovang ti rilru chung hian Reifa chu en chhuk ta reng, thla chu eng ruai mai a, Reifa pawh chuan a rawn en let ve reng. He thil at thlak lutuk a an pahnih an tih hi thil thleng tak tak a ni thei lovang, inpawh taka awm dun hi thil tak tak a ni thei ngai lo. Kum riat kal ta ah khan a thleng lo va, tunah pawh hian a thleng hek lo. Cairo! Rafe-a chuan a rawn ti chhuak sup a, a rilru buai chu rawn hrethiam a ni ngei ang. He thil hi thil tak a ni lo tia inhrilh pah chuan a khur ta dar dar a. Cairo-i chuan a lu thing a, He thil hi kan ti tur a ni lo asin. Beidawng tih hriat tak hian a rawn ti khur dar dar a. Engvang teh hrep chuan maw hrilhhai hmel tak hian a ti chhuak hruih a. Ka, kan tih loh tawp tur thil a ni. Kairawi chuan ṭah aw ṭiau hian an ti chhuak a, engtin nge a zahawmna hum chungin he dinhmun hi a kalsan thei ang tih erawh a hre lo. Nichin maiah khan phurna avangin A ngaihtuahna fim a hmang thei lo a, Rafe-a nawmna pek chuan a hruai bo zo vek hial a, tuna an harh chhuah takah chuan rilru lama induhna tel hauh lo tisa chakna inhrithlak tawnna mai cho ni tih a hre chiang ta a ni. Chu erawh chu ama lamah ni lovin Rafe-a rilru put dan zawk a ni. Kairawi chu hlauhthawnna hian a khat a, kum riat kal ta thil thleng nen khan an khaikhin chuan danglamna a awm tih chu a hria, mahse eng thil nge hre chhuak thei mai lo. Rafe-a hmel chu en reng Rapthlak tih hmel tak hian a meng zau ta kawk kawk mai a, eng ang rilru pawh Reifa chuan a pu niang, a la hmangaih reng a ni tih a hre chhuak chiang ta hle mai. A pasal nih chhung zawng pawh khan a hmangaihna hi a reh ngai em? He tlangval hi a lo la hmangaih reng fo a ni tih chu a chiang ta hle a, Reifa chu tlangval hmangaih nih hmasak ber a ni a, a tawpna ber a ni dawn bawk. Mahse inkawp lai pawh khan ani chuan a hmangaih let ve thei tlat lo a, tunah pawh hian a hmangaih thei chuang lovang tih chu chiang a ni. A laka rilru put dan chu hmangaihna a ni thei ngai lovang. A nunah chuan thil tam tak tihsual a lo nei pawh aniang. Mahse Reifan a hmangaih thei mai ang tia rinna rilru erawh a nei tur a ni lo. Thil theih loh hul hual niin mahni inbumin a nung tur a ni lovang. Kairoi chu tho chhuak a, a mut kawr leh tla chu chharin a kun a. Tunah chuan inchhungah ka lo va lut tawh nge keimah in an ti a, a rilru put dan chu chiang takin hria sela duh a ni. Kairo tih pah chuan Reif-a chu rawn ding chhuak a, a banah chuan a rawn men bet ta tlat mai a. A lam hawi tur chuan an kuai her a, chik zet hian a hmel chu rawn en chhuk ta reng a. Eng thil nge thleng ta a? Tun maiah khan amah ang thovin Kairoi chuan hmangaihna an chin dun chu nuam a ti a, a sosang hle kha a ni si a. Tunah lah engmah thleng lo ang mai a, kalsan a tum niin a lang. A ngaihna hre lo tak hian a lun thing a, Eng thil nge ni ta Kairo? Tun maiah khan thisa chakna avangin duhthawh takin min kuah a, i sosang hle a, Tunah lah nula nel awm lo leh in lak hran vat duh ang mai ni awm leh ta mai si a. Ri lo te chhung nawm chinna tur atan min hmang em ni a ni em a ti a. Kairawi chuan hreawm ti hmel hi pu deuh a, chutiang lam a ni lo. A lan danah chuan a ni chiang a ni lo ti chhuak hrawih a. A dar sanak chung hian ka ka thil hriat chian ka duh vang a ni a bak dang a awm lo a ti ta sap a. Thil hriat chian duh a ni a lo ti chhuak hrawih. A aw chu hlawhawmna hian a khat tlat thung. Kairawi chu bu nghat, Kan pahnih inkarah in it tawnna kha la awm reng em tih ka hre duh a, an ti a. Reifa chuan mit meng zim sun hian a rawn en a, Chuan eng nge i hriat tak le? an ti a. A hma ang tho kha lo la ni e, Rohal hian a ti a. Mahse tih nawn leh kher tur tihna a ni lovang an ti nghat a. Reifa chu ner sawk, I thil hriat duhah chuan i duh tawk i hmu ta tihna a ni ang maw? Ten hmel zet hian a ti a. Ka tihsual palh liau liau a ni. Thil tihsual palh tih nawn leh chi tawh miah loh tur. A ni ti ve lo em ni? an ti a, thla eng hnuaiah chuan Kairoi hmai chu a lang var pap a. Ni lo Reifa chuan chutiangin a ngai lo. Kairoi chu a la nanga an pahnih inkar a, thil thleng ngai pawimawh lo chu nih theih tak tak a ring lo. Engvanga hetianga awm ta thut nge ni tih a hre miah lo. Hmeichhe dang chu ni sela, an inkara thil thleng inmamawhna thuk tak mai vang chuan A hlau anga a tlan chhia aniang tih ngaihdan a nei mahna. Mahse Kairoi nen chuan an inkar chu chutiang ang reng chu ni thin tlat a ni. An mut dun hmasak ber atangin an inkarah chuan tisa chakna so sang tak, thunun harsa tak a lo awm nghal tawh reng a ni. Ni lo, tihsual palh thil a nih ka ring lo. Nang pawhin chutiang chuan i ngai tak tak lo ni tih ka hria Kairo an ti chhuak hrawk a. Rei lo te chhung chu Kairoi chu hawi hai hle ni tih a hriat thei a. Chutah mak tih hmel tak hian a rawn nui chhuak ta hak a. A mak hle mai Rafe. I ngaih ang kha chuan ka lo ngai ve hauh hleinem an ti a, I ngai lo va, ngai lo an ti nghet char a, a mut kawr chu a ha zui a, I induh tawkna avangin chutiang chuan i sawi mai mai a ni an tih zawm a, Nang thin ur zet hian a ti a, I thil tih dan hi tha lo hle ni tih hria ang chu ka i rawn ti a, Chu tak chu ni ka sawi chu tha lo reng a, Rafe. Chuvang chuan tih nawn leh duhna ka nei tawh lo ni tih pah hian a dar a san ak a, Leonel-a khan a lo sawi dik pawh ni mahna, ka mipa duh zawngah hian ka la fing tawk chiah lo ni mahna, bakah vawi hnih tihsual nawn leh hi tumna ka nei tawh lo an ti a. Refa chuan thin ur tak hian thawk an la hrawih a, chuti nih chuan Bona atang khan zir chhuah tha tak i neih ka beisei a an ti chhuak hrawih a. Leonel-a chuan he thil ah hian eng nge tel ve na neih le a lo ti let hlar a. Rafe-a chu za lo tih hriat tak hian an nui lui sak a. I la hmu lo nih chuan Bona khan a la duh che in neih let che a rilruk hmel hle nih kha an ti a. Leonel-a khan keimah hi a duh tak a ni lo asin Rafe an ti a. Ani eng thil nge duh a a lo ti chhuak hrawih. Chu zawng lo ngai pawimawh duh lo mai teh tih pah hian Keiroi chuan chauh hmel tak hian thawk a la hraih a. Mu tlai deuh mah sela naktuk zing lam chu Daisy thaw hma leh tho a rinawm bawk nen mut mai ni ka duh ni a ti a. Refa chuan chhang miah lo hian hun rei fe chu en a, Kairoi chuan mit khap duh map lo hian a lo melh let ve reng. Tun mai a nula phur leh sosang thei tak mai a kuah tak kha a lang nel awm lovin pawh theih loh tluk hialin a awm leh ta a, chutianga a lang chu Mahni invenna mai nia hriatna la neih tlat vang chuan Rafe-a chuan engtin emaw taka a inhung bingna chu tihchhiat thei in ring a, mahse tunah tawt tawt chuan a la tha rih lovang tihna a nei a. Kairoi chuan zan khat thil thu ah a tawng hnem tawh hle a hriatna a nei ve tho ni. Rin loh takin Lionel Bond-a a va hmuh a, chutah ani nen khatiang khan an awm dun leh a. Tuna nawr luih nghal chuk chuk mai chuan tun ai hian a inla hrangin a rilru hneh har tawh zawk hle bawk ang. A inthlah dul a, a nui lui ta sak a. Ok, ka erawh tiin a but ta nghat a, tui takin i mu dawn nia, hm, an ti a. Ani erawh chu muttui lamah chuan a van nei vak dawn lo tih a chiang sa reng mai. Ka erawh chuan chiang ngam vak lo hmel phu hian a rawn en a, ka aw le, nang pawh le ti ve ta tawk a. Ner sawk chung hian Reifa chuan, Intihdaih nan tui kan cheng leh lawk ang e ti a, chuti mang tha mai le, mang tha ka erawh thawp sat hian a ti a. Kairoi villa chhunga luh a lan theih loh thleng chuan a thlir zui vung vung a, a hnu deuhah pawh chuan a dinna ngaiah hian Rafe-a chu la ding vang vang reng a, Kairoi nena an thusawi chu an chhui kir a, Lionel Bond-a chungchang a sawi kha eng nge awmzia ni ta ang tiin a ngaihtuah ta vang vang a. Min rawn zawm ve chu lawm awm e, Rafe-a chuan a lo ti a, Kairoi chu Daisy nena an breakfast eina terrace-ah a rawn chhuk thla ve chiah a, Good morning Daisy tih pahin Daisy bulah chuan an thu a, Reifa tawngkam mei nei zet mai chu a haider hmak thung. Coffee in thlit ve nghal a, In tho tawh tih chu ka hria alawm. Amah khan Daisy nen in thawm ka hre daih tawh a, ka rawn tho chhuak nghal lo mai mai ni an ti a. Chu chu breakfast ei tura kan chhuah hma nge chhuah hnuah ngei aw zet hian Reifa chuan a ti a, chhang chu ban zui nghal zet a, chu chu pawimawh em ni a lo ti mai a. Darkar hnih vel liam ta khan Daisy tawng thawm chu hre tawh a, Reifa chuan Daisy chu mah chauhin a awm lo tih a hriat nan ti ni awm tak hian a rawn chhang zui a. Ngaihngam tak hian puan a sin tha a muhil zui leh ta mai a. Tlangram nalh zet mai, an thutna atanga lang chu an thlir vang vang a. Vawiini chu a nuam leh dawn hle mai an ti a. Vawiin hian kan haw dawn alawm Aunty Cairo, Daisy chuan insum thei lo ni awm tak hian a rawn ti chhuak ta a. Cairo-i chuan mak tih hmel tak hian Rafe-a chu an en a, chutah Daisy hnenah chuan a ni maw an ti ringawt a. Daisy chu lo bu nghat. Hlim vang hian a mit chu de sar a, biang te chu tai tek a. Nichin khan rawn kaihthawh che a rawn hrilh che ka duh tawh a, mahse an kal rei fan a phal lo ni a ti a. A chhan te chu Daisy ka sawi tawh ang khan i an tih anga kum upa tawh lam tan chuan lan nalh theih nana mut tam an mamawh ni Reifa chuan ti el fe hian a lo ti a. Nizana phula thil thleng vang khan Reifa nen chuan engtin tak an inhmuh leh hunah chuan awm ang maw tih ngaihtuahna kha lo nei tawh sa reng a, tunah chuan a chhanna chu hre ta lawm. Inti elin chu ni chu hman a ngai dawn ta niin a lang. An nuih var var a. Nizan lama kan lo sawi tawh ang khan kum 37 kai chho chu nang zawk hian mut tam chu i mamawh kha nia an ti a. Reifa hmel an en chuan a lang hriselin a t-shirt leh jeans da lam tawh hak chuan a thusawi chu ti awihawm loh hial a, a kum zat aiin a lang naupang tlat a ni. Daisy chuan Reifa chu an en a, meng zau kawk chung hian kum 37 chu i ni tak tak em ni Uncle Reifa ti ho mai a. Daisy aw a. Mak tihna lo lang chu hai rual a ni lo va, Reifa chuan Kairoi chu melh zawk a bu deuh nghut bawk. Daisy Honey, i kum a upat ve deuh hunah chuan mipa te hi chu zu tha chi ang mai an nia, an upa telh telh a, an duhawm tial tial tih la hre ve mai ang an ti a. Kairoi chuan zang vah hian, A nih loh pawhin thei thur tak ang mai a, hati chim thei an ni thei bawk an tih zawm a. Reifa chungchangah chuan chu chu thu dik lo tak a ni tih zawng a hai lo hle a, dik tak chuan zu tha mi nena han tehkhin tur chi pawh niin a hre lo. Nizan lamah kha chuan kum riat chhung zet an inhmu tawh lo ngei a, chuti chung chuan a hma zawng ai khan a mipa ta zawk emaw tih mai turin a awm tlat a ni. Nuihzat hmel tak hian Reifa chuan a mitmeng pawl ram mai chuan a rawn en a, I anti Kairoi hian a wine in chungchang a hriat thiam loh a nei nih dawn hi an ti a. An thusawi chu tawk ta hle mai Kairoi chuan a ti rilru a, nghet char hian thu dangah pakai ta daih a, chuan vawiin hian kan haw dawn a a ti a. Reifa chuan a mit takah cho hmel tak hian a lo en a, chutah bu ta nghut a, Jeff an zing lamah khan a rawn phone a, Margoi leh naute Simon-a chu naktuk zing hian damdawiin atangin an chhuak dawn a ni awm e a ti a. Kairoi hmel chu lawm vang hian a eng nghal deuh sawt, a coffee no chu dah thlaiin Daisy chu kuah a, chanchin thar lawmawm tak a nih chu an ti a. Kairoi lawm hmel leh a laizawn nu leh a naute an tha a ni tih a hriat a, a rilru lak pen a nih lai chuan Rafe-a chuan Kairoi hmel chu uluk tak hian a lo en reng, a vun chu lang uk khak a, Nipui kawr khup chen lek a fual hi ha a, a chawn sei thlarh mai lo lang chu nalh hle mai. A kawr cream rawng milpui sandal cream rawng tho hi a bun a, a hmaiah chuan makeup pakhat mah a hmang lo a, a heh chu lip gloss tlem a tat ve chauh. A heh nalh tak mai chu nizan lama hmangaihna an chin dun laia an duhthawh deuh vang khan a la pawrh deuh tar hian a hmu a. Hrep tak chuan nizan thil thleng kha a ngaihtuah leh tawh miah lovang tiin a intiam a ni lawm ni? Margoi leh Jeff-a te bula him taka thlen hma loh chu a ngaihtuah lo a tha sin. Kairoi chuan nui hmel la phu sang reng chung hian a rawn en a, Daisy nena kan haw dan tur chu engtin nge rem i lo ruat le an ti a. Kan pathumin mawle Rafe-a chuan a lo ti a, Kairoi nui hmel chu reh nghal riai riai. Mahse rawn kal ve thei nang an ti a. Rafe-a chuan, Chungte chu ka duh leh duh lova innghat a ni Kairo an ti a. Mahse film festival hi enge chu chu? Kairoi chuan a dar a lo sah nak a, I award la turin i rawn kal ngei angai niin ka lo hria a an ti a. Award ka la dawn a nih chuan ka assistant director in min lo laksak thei a ni Rafe-a chuan ngai pawimawh lo tak hian a ti a. Daisy nen England lama him taka ka thlen chauh hi a pawimawh zawk a ni an ti leh hmiah a. Daisy nen chuan him takin England kan thleng thei ngei ang tih hi ka tiam a che. I inpekna chu lawmawm a. Vawiin chawhnu lam hian private jet in England pan turin ka lo ti fel vek tawh a ni a lo ti hmiah a. Hnial eng ang mah sela rilru thlak dawn chuang lo tih hi lang reng mai. Nur nang chung hian Daisy kuahna chun thlah a. Mahse ka car in kan rawn kal a. I car chu England lama khalh haw turin ka lo ruahman fel vek tawh bawk. Mahni thu thua lo che kual chu haw hle mai. Mit ko san ak chung hian Kairoi chuan, I pawi tih loh chuan ka car chu keimah ngeiin khalh haw leh mai ka duh ni an ti a. Pawi ka ti hauh lo mai, Rafe-a chuan a lo ti thawp sat a. Mahse heng hi thutluk nei siam tak tak hmain han chhiar ve phawt ta che tih pah hian chanchinbu hi a lamah a rawn nawr phei a. Kairoi chuan chanchinbu an en chuan English a zia a ni a, A phek hmasa berah hian Gracie-a Rafe-a te nen lunch an ei lai hlim hmel taka an inmelh hi a lo chuang kuau mai. Keirawi chuan chanchinbu chun keu leh a enchian vak pawh ngai lo hian hawrawp fiah tha zet mai hian Kairawi leh Rafe-a'n French ram chhim lamah hmangaihna an chhar tih hi a lo ni a. Thu dik chiah chu ni lo mahse chu chu chanchinbu mite tih dan ve reng a ni miau a. Phek thumnaah chanchin thar dang leh thlalak kim chang tih hi an thlalak hnuaiah chuan a inziak tel a. Eng chanchin thar nge niang? Kairoi chuan mak ti rilru tak hian a ngaihtuah a. Nizana villa an kir leh hma kha chuan eng chanchin mah an inkarah chuan a awm miah loh kha a ni si a. Aw ni lo, ni lo. Phek thumna an keu pah chuan a ti rilru nghal mawlh mawlh a. A hmai an dang deuh lap chu a hre thei hial a. Nimin lama Gracie lama Rafe-a nen an kal dun lai thlalak dang an hmuh chuan thawveng hawk hian a inhria a. Daisy chuan, Kha pa khan ka thlalak pakhat mah la ve miah lo nia, lungawi lo fe hian a lo ti a. A la lo maw? Ngaihtuah vak lo hian a lo tihsan a, chanchinbu dang hi en san leh nghal a. Chanchinbu dang pali ah pawh chuan Rafe-a nena an thlalak chu lo chuang vek mai. Nizan lama Cannes Festival an kalna te a lo ni hlawm a. Nizana villa an kir leh tawh hnu chu chanchinbu mite chuan an lo um zui lo va. An pahnih inkar chu eng ang chiah nge ni tih hriat chian duh a, an rawn zui haw lo chu Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. An thlalakah chuan an lang tha dun hle tih a hmuh chuan a nur nang a, a pheikhawk sangin chi thum vel a bun vangin an inchen deuh thawh a. Reifa sam dum hlap mai leh a vun hang lam deuh nen inkai rial a an ding dun chuan a vun chu ti lang var paw phak mai a. Reifa chuan nui hmel a la pu zui. Lan dan ringawt hi chuan mi a bum fo reng a ni a ti rilru a. Chanchinbu chu dah sawn ta nghal a. Reifa chuan en a, I sawi awmzia chu tiin an zawt a. Pathian leh Kairoi hmela chapona leh luhlul hmel tak mai chu tha tak meuh a ni. Refa chuan ngaisang ru tak hian a ti a, A chiang nghal mai ang chu ka lo ti a, vawiin in lama car a i haw nih chuan chanchin hmu mi tam tawkin an lo bawr nghal dawn che lawm an ti a, Damp! an ti chhuak halh mai mai a, tih ngaihna hre lo tih hriat tak hian an ti leh sap a. Refa chuan a chair hnung ngheng chung hian deuhsawh hmel takin Kairoi chu en a, Khatiang ang tawngkam Daisy hma man chu tha dawn che em ni? an ti sup a. Daddy chuan Damn tih hi an chhe hlawhna tawngkam a ni lo a ti a. Uncle Rafe chuan I daddy chuan a ngaihtuah zau mah mah nih chu tiin Rafe-a chuan a lo fiam hlak a. Chawhnu lamah chuan thlawhna i rawn chuang ve duh dawn lo tihna la ni em ka i rawn ti zui a. Kairoi chuan Rafe-a bula nih tawh chuan khawiah mah engtikah mah ka la duh lo. Mahse Rafe-a sawi ang chuan A pawm ve mai loh chuan thil tawn tur chu a hlimawm dawn loh hle a ni. Thawk an la hak a, engtik hunah nge inpeih tura min duh ang a ti a. Refa chu lungawi hmel tak hian a thaw huai a, dar hnih velah ni sila tha ta rinawm kan tute hrep nge mawni le tih pah chuan villa kawnga car rawn tlan chho mek thlir tur chuan a ding chhuak ta nghal a. Kairoi pawh chu ding chhuak nghal a, tunge nih rindan a neih thiam nghal mai vang chuan a hnual nghal rawih. Reporter dang nge Chu zawng ai chuan Leonel a ni rinawm. Zan lamah khan message pathum lai rawn thawn a, a vawikhatna chuan a hmel a hmuh leh chu nuam a tih zia rawn sawi a, a pahnihna pawh chu han huat tur vak awm lo hian engtikah emaw inhmuhin titi dun a duh thu rawn sawi leh a, chutah a chhang ta mai lo chu thin ur ta nge. A vawithumna thungah chuan an inneih chhung zawng khan Rafe-a nen chuan affair an lo nei dun char char reng a ni tiin a rawn puh chho ta a, champagne a lem hnem deuh pawh ni mahna dik tak chuan Rafe-a nen affair neih chu sawi loh Khang kum chhung khan a bul hnai a awm pawh a thei lo hial kha a ni si a, a hnu lamah chuan mawi lo taka a tih vanga ngaihdam dilna hi a rawn thleng leh zui a, Kairoi chuan pakhat mah chu chhang let lo va, enge a pawimawhna a hre tawh lo. Leonel-a nena an inneih chungchangah chuan inthiam lohna tam tak a la nei reng pawh a ni maithei a, a hmangaih theih loh vangin a rilru hrehawm chuan pawisa khelh lamah a ram tang ta anga a ngai aniang. Mahse, a inthiam lohna chuan an inneihna chu engtin mah siam tha thei ta chuang lo nih kha. Reporter dang a nih takin keimah chauhin ka hmachhawn dawn em niang? Kairoi ngawih tak rengah chuan a ti a. Ngawi reng hian Kairoi chuan car rawn tan chho zel chu thlir a a hmui chu chip hmak bawk. Kairo! Reifa chuan an ti a. Thaw kan la hak a, chutah Reifa chu a en ta a, Ka. Daisy hi pool lamah lo va hruai zawk la pawi tih em an ti a. Engvangin maw? A chhan chu kan tlawhtu neih hi Leonel a ni tih ka rin vang a ni, ngui zet hian a ti chhuak ta raih a. Leonel Bond a rawn kal maw? Reifa chuan car rawn tlan chho lam chuan en leh a, mitmeng zim sun chung hian car khalhtu chuan en a, Bond-a chu lo ni chiah mai. Kairoi chu an en chhuk a, I be duh tihna em ni? an ti a, Duh chiah lo ve lo ti mai a, I duh lo te chuan be lo rawh a lo tih sak hmiah. Kairoi chu za lo zet hian a then sak a, Chutianga thil tih awlsam chu ni mai hleinem Rafe an ti a, Ka ngaihdan chuan awlsam tak a ni lo tih san hmiah. Kairoi chuan zawhna mitmeng nen a en chho a, I tan chuan a ni mahna Rafe tiin an thaw halh a, Mahse chutianga Sual han thawh chu ka thei tlat lo a ni a ti a, Reifa chuan dar a lo san ak a. A chang hi chuan thil tha duh zawkna avangin suah sual thaw ngaih hun a awm thin a ni an ti a. Kum riat kal ta a ka la kai awm ang chiah khan maw a lo ti a. Reifa chuan Kairoi demna aw hria chuan a hmui a chip nghal hmak. Kan pahnih chungchang i sawi chhuak hi awi a har zawk hle mai a ti nghut a. Ni e kan pahnih chungchang chu kan sawi lo vang. Ka thusawi pawh kha theihnghilh leh hmak rawh, Kairoi pawh chuan a lo ti vat. Refa chu theihnghilh a duh leh duh loh chu chiang ngam vak lo. Kairoi thawk leh khata an inkar a tih tawp thut khan a ngaihna hre lovin a hawi hai hle mai a. A hnu rei lo te ah Bona nen an inhual leh nghal mai kha a ni a, engvangin nge an inkar chu tawp tak thut sawi dunna hun an la nei leh miah lo va, tuna han sawi chhuah leh vel pawh i la hun chiah lo a ni. Ok, Kairo a ti ta zawk a. Bona nen chuan inbia ula, chu chui duh dan a nih chuan ka tihna a nia. Mahse buaina deuh a awm nia lan vei chuan ha hmai bal that khawpin ka rawn hnek duh ngei ang a ti ta sup a. Kairoi chuan mak tih hmel tak hian Rafe-a chu en vang vang. Chutah an nui chhuak hak a, Chu zawng a ngaih ka ring lo e Rafe, mahse ka lawm i an ti a. Awi mai rawh, chutiang a tih chu nuam ka tih zawng tak aniang an ti zui a. Rafe-a ber kherin Huma duhthu a sawi chhuak chu thil mak tak a tling a ni a ti rilru nauh nauh a. Leonel-a hmu tur chuan a kal phei ta nghal a, Rafe-a puihna chu a ngen ngai miah lo vang, mahse thil awm dan erawh a ngai ṭhilh fe ang tih a hre thung. Leonel-a bul a thlen chuan thutak fe hian an en a, Tun ṭumah hian pawisa engzat chiah maw i mamawh dawn a? Leonel a ti a. Enge duh a? Kairoi chuan an thawmhnaw hi a suitcase khum chunga dah ah chuan a khung tha mawlh mawlh a. Rafe-a kawngkhar biang ngheng a ding an en chuan a hmelah chuan engmah lang chhuak lo tur hian a inthunun a. Dinngil pah hian Chu zawng nanga lo ngaihtuah ve tur awm ka hre lo Rafe an ti a. Rafe-a chuan a mit an san awk a. I chungchang thua ka lo inrawlh emaw ka lo inrawlh lo emaw chungchangah hi chuan i duh dan hi ka ngai pawimawh lem lo tih chu i hria ang chu maw an ti a. Rafe-a chuan pool sir atang chuan Kairoi leh a pasal hlui te minute 15 vel chhung an inbia chu a sunglass phen atang chuan a en reng. Terrace ah hian an ding dun ran a, an awm dan atang chuan eng thil nge thleng tih chiah chu hriat a tum a. Mahse Kairoi lang dam raih mai leh bone a phi deuh chuk atang chuan engmah chhiar thiam tlat lo va. A pasal hluin a car lam pana kal leh tak hnuah chuan Kairoi chuan pool ah chuan Daisy nen a rawn zawm ve mai a lo beisei ru deuh a, mahse villa chhung lamah a lut ta daih a, an thawmhnaw siam a tum a ni mahna. Chuan engtin maw dawh theih loh hmel tak hian an ti nawn leh nghut a, Kairoi chuan thinur hmel tak hian a rawn en a, A pawi ka ti hle mai Rafe, engmah hrilh che tumna ka nei lo a ti a, a ngawi leh hmiah. Rafe an room chhung a rawn luh a, pen thum vel lekah a bula rawn thleng nghal a hmuh chuan hlauh hmel tak hian a meng zau kawk kawk a, chil lem khalh chung hian, Daisy bulah awm la tha zawk lo em ni? an ti a. Daisy pawh a haw tur hi a phurin a helh hawlh tawh a, pool ah pawh cheng tha peih lo. A room ah a thawmhnaw thlak turin a lut daih tawh a ni an ti a. Kairoi chuan Leonel a rawn kal chhan chu Rafe-a hnenah chuan hrilh tumna pakhat mah nei lo. A awmna hre turin nimin lamah reporter anmahni zuitu a lo chhui chhuak pawh chu lawmawm tawh lo hle nia. Darkar hnih khat hnuah airport lam kan pan mai dawn a, i thawmhnaw i siam ve te ngai zawk lawm ni an ti daih a. A rilru chuan chutiang em em a hnaih chuan Rafe-a chu rawn ding lo sela duh hle mai. Duh aiin a dip a na mah mah a ni. Rafe-a chuan a lu thing a, Bone a rawn kal chhan kha ka thawmhnaw siam vel ai chuan hriat ka chak zawk tlat a ni. Beidawng duh map lo hian a lo ti a. Tak tak maw? Aw ni e Rafe-a chuan a ti chhuak hruih a, Nizan khan rilru ti buai tak thil i sawi a. Chu te chu maw tih el hmel taka rawn en pah chuan an ti a. Ka lo ngaihdana kei hi hriat chian chak awm tak nia ka lo inngai chu ka inbum der a nih dawn chu an ti a. Kairoin an thusawi thlak a tum dan chu ngaisang letling zawk hle a, a nui chhuak suk. Mahse Reifa chuan Keiroi duh ang chu thlen tir tumna a nei lo thung. Aw chu zawng ngaihtuah buai duh suh, ngaihven tlak tak zawng i ni lawm, tham deuh sup hian an ti chhuak a. Mahse nizan khan Bona hian nangmah hi a ngaihven tak chu i ni lo tih kha i sawi chhuak a. Chuti nih chuan eng thil nge ngaihven tak chu ni ta le an ti a. Kairoi chu thu tak ta hle in eng thil emaw tak thup duh nei ni awm tak hian a awm leh ta tlat mai a. He thil hi chu ka sawipui thei lo tak tak che ni Rafe a ti a. I duh phawt chuan min sawipui thei ni Kairo a lo ti ve thung a. A lun thing ringawt. Ka rinawmna hlauh lo te chuan ka sawi chhuak thei lova ka sawi thei lo a ni. Luhlul tak hian a lo ti let a. Rafe chu meng zau kawk a. Bona laka rinawmna maw? Awi lo tih hriat tak hian a ti a. Kha pa kha thla thum liam ta khan i then tawh lawm an ti a. Ka then reng a ni chiang fak hian a ti a. Mahse chu mi vang chuan ka huat a ngai tihna a ni lo a ni lawm ni. Bakah mimal thil hi nang ber kher han sawipui che chu chal chuar nang hian a ngawi ta daih a. Engangin maw min ngaih a? Engmah ni lo a lo ti vat. Leonel-a nen hian kan inthen aniang, mahse huatna pakhat mah ka nei lo ni ti a Refa chu lo ner sawk. Ka lo hriat ve dan hrim hrimah chuan inhuat chu nupui pasal inthen tawh te awm dan a ni tlangpui a, a lo ti a. Keimah chungchangah chuan chu chu dik lo ni mahna Keiraw chuan nghet char hian an ti a. An inkar buai khaw lo chho ta a, mawhphur ni a inngaih lai hian engtinge Leonel-a chu huat theih ngawt ang a thei tlat lo. Mahse Refa hnenah chuan Leonel-a nen an inneih dan leh an inkar thil te amah hmangaih reng chunga neih tak dan te thlenga a sawi chhuah loh chuan engtin mah a inthiam lohna chu a sawi fiah thiam dawn tlat lo a ni. Ka hrethiam e Rafe-a chuan nelawm loh tak hian a lo ti a. Chutiang a nih te chuan engvangin nge a kut zung hrang a tih chet zauh a, I tlan dawr dawr reng dawn tho te chuan i then duh reng reng a an ti a. Kairawi mit chu a de sar mai. Chutiang lam a ni lo an ti chhuak hraih a. Chuti eng lam pang nge ni teh hrepa Rafe-a chuan hrethiam lo tak hian a ti a. Nizan lamah khan Bona hmel han hmuh leh kha i lawm chiah lo hle nih khan a lang a, tukin lamah lah in pahnih khan urhsun fahranin in titi dun leh a an ti a. Kairoi chuan Bona nen an inhmuh chu thil lawmawm takah chuan a ngai hauh lo va, a beisei leh a duh ber chu an inthen hnu hian a nun buai leh khaw lo tak mai chu siam that duhna a nei chho mai ang chu ti a ni. Nizan lama rawn biak a tumna te, vawiin lama pawisa mamawh vanga rawn tlawh chhuah dan te chuan a duh dan chuan thil a kal lo a ni tih a hriattir nghal mai a ni. Reifa lakah chuan chung thil chu sawi chhuah tumna pakhat mah nei lo. Chutianga sawi tur pawhin a inhnehtir ngai lo vang. Leonel-a chuan kum tam tak chhung a pawisa khelh chin chu Mi tam zawk lakah a lo thup thei tawh a, chuvangin Kairoi chuan a pasal then hnu mah ni sela phatsan thei lo a ni. Leonel-a nen an inkarah chuan eng thil dang mah a awm tawh lo tia Rafe-a a rintir duh pawh ni sela sawi chhuah tum chuang lo. Ka mimal nun atanga lo inthiar filhim tur hian ka duh tak meuh che a ni Rafe an ti a. Inthiar filhim duh lo ta tlat ila, cho hmel tak hian a lo ti a. Thil at thlak tak a nih chu. Ka pawm thlap mai Rafe-a pawh chuan a lo ti ve mai a. Keiroi chuan tur zet hian an en khai mai a. Khawngaihin inhniah lam hi chu i kalsan tawh teh ang an ti a. Rafe-a chuan a mit ko a san awk a. Chuti, eng lam hawi zawngin nge awm i duh tak deuh le an ti deuh hmak a. Dawhtheihna tlachham tan tih hriat zet hian Kairoi chu an thaw halh a. Hetiang a inhnial kual vel hi nuam ka ti ngai miah lo ram hmak hian a ti a. Chu chu ka naupan lai tanga ka mizia a ni tawh a an ti a. Rafe-a chuan a lo nuih suk. I thin ur hmel hi ka duh zawng tak a ni an ti sup a. I mi duh zawng nih hi ka duh miah lo Rafe tih pah chuan a kal sawn ta daih a. An thawmhnaw chu siam chhunzawm leh zui a. A hma ang pawhin a thlep fel thei tawh lo. A vawm hian a vawm lut bawrh bawrh a. Rafe-a chuan mit zim san chung hian engemaw chen chu en zui vang vang. Lionel Bond-a rawn lang chuan a ti hrilh hai lem lo ni hian a lang a. A hmelah chuan a dinhmun chu a pawm thiam hle ni hian a lang tlat a ni. Eng thil nge ni ta ang le? A hmel a tha reuh kher mai a Margot tiin A laizawn nu chu naute Simon-a a pawm chuan hlan chhawng a, French chhim lama villa chu eng thil dang em em mah thleng lovin an chhuahsan a, England chu tlai lamah an thleng a, airport ah chuan car hian a lo hmuak sa reng bawk. Tun hi a laizawn nu hnenah chuan an kalna chu Rafe-a villa ni tih chu engvanga hrilh miah lo nge tia han zawh nghal chuk chukna hun a ni lo va. Chu mai bakah villa a beisei loh taka rawn lan danah sawina hun a ni hek lo. Rafe-a chuan Daisy suitcase lian vak lo hi a rawn khai lut a, a pa nen in lamah an lo hawn dawn a ni. Chutiang thil an hmuh chuan Kairoi chuan Rafe-a'n a flat lamah thla tum dawn tlat a hriatna hi nei a, nuam lo a ti ru ta kher mai. A ngaihdan chu dik chiah tih chu rei vak lovah hian a hre ta nghal a, haw tura ding chhuak chu Rafe-a pawhin a rawn zawm ve nghal vat a, corridor-a an kal lai te chuan nghet zetin a banah chuan a rawn vuan run a, Kal duhna hmun te i neih ngei ka ring a Rafe. Tun maiah hian min thlauhthlak tum miah suh a lo ti hmiah. Kawngkhar chu hawn sak a, pawn lam ni tla tur eng deuh ruihah chuan an chhuak phei dun ta a. Bakah England lama kir leh vat kha i la rilruk lo hrim hrim bawk nen, i apartment ah ei tur eng vak mah a awm si lo va. Engvangin nge dinner ei turin kan chhuah dun mai lovang ni? an ti a. Rafe-a'n a sports car dum tle hlarh mai a hawn lai chuan Kairoi chuan lawm hmel vak loh hian a lo en a. I ngaihdan chu engpawh lo ni sila, zanin hian i bulah dinner ei a chhuah emaw, ka flat a ei dun emaw hi tumna pakhat mah ka nei lo a ti a. Car kawngkhar hawn sak pah hian deu sawh zet hian a rawn nuih suk a, England lamah hun rei lo te chhungin ka hruai haw tawh hnuah che tuna i awm dan chu lawmthu han sawina pawh nih loh hi mawle Cairo an ti a. Keimah chauh min hruai haw hleinem mawle, nang leh Daisy te pawh in chuang ve tho ni a ti ram hmak a. Ahh, mahse vawiin zing lam khan Cannes Festival a ka awm pawimawh zia kha i sawiin ka hre sia, zanina thlenna tur hotel room pawh ka la hauh miah lo tiin mit ko san ak chung hian a rawn en reng a, Kairoi chuan Chung ti zawng nangma buaina anih chu ka buaina a ni lo Rafe a lo ti hmiah a. Dunile chuan i buaipui ve thei ngei ang chu. Awi lo hmel pu tak hian Rafe-a chu en ta reng a, Rafe-a hian a hel kual ta tihna em ni? A lan danah chuan a ni chiah mai. Ka duh lo tak tak a ni. Kairoi chuan ro halh hian a lo ti chhuak leh a. Chuan khawngaih ni kar atang hian ka thawmhnaw hi min hlan thlak tir la. Ka flat pan tur chuan taxi ka la mai ang. I tan rawn kal buai a ngai dawn lo ni an ti a. Ka rawn thlah dawn che ni Rafe-a chuan hnial rual loh hian a ti thung a. Kairoi chuan chiang am chiah lo hian Rafe-a chuan en a, passenger seat lamah chuan a thu lut ve ta a. Rafe-a awm dan chu rin ngam loh zawng tak a ni tlat a ni. Engmah tak tak a ti thei dawn chuang em ni? A flat chhungah pawh a sawm lut dawn lah ni hek lo. Mahse, mahse chu awm lovang. A flat chhungah chuan a luah rem ti dawn miah lo a ni tawp mai a ni. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.